mizo meichia te zinga Olympic Games khel thei masaber nulala Remsiami'N MIZORAM SORKAR-IN ama lompuinan Inhmun thatak mai scholarship veng Tharah apea ama lomna program scholarship veng Tharah ama Inhmuna nei ni in heta hian BL2 MLA le supply minister ni bok pukelerin lian chuan Inhmun pasi nula Remsiami'N na hian a hlana ni he Inhmun Tharah hian in asangei don empty press meeting an zona chu hetiang hian Remsiami'N chuan a changa ni nya lelama chuan ye heta Inhmun thattak mai base pok an base pha lo man som tam tak kan donga kan DC zar le kan khomi puita zara kalom ema amero chu instagram chu ni ke ma pun ka ngai to ani ahun le ni te tak a hi chu kala soi thei ri law hi chu katum mek thau ke ma pun nya kum sangi som pariat khanin railway ya khan kathok ve chana tuna hanin kum thum kathok to railway ya han chuanin ye Olympic te kan han kela MIZORAM SORKAR-IN nasatakin min du saka na chatak min lo pe a kalom ema anya amero chu he tuna han railway thok reng kan ye wang hanin khan akha kala decision kala siam sia lawa engzong nge thotur ti kha nakina ka chung tinen te kan han soi honga kha chu nakina asyatang tuna hian nya chol kan nei zoya September nili hi kan next game anya amero chu Olympic kan ron ho program shang te kan han naya kan kalkwan sa dawang khan kan next game to ri next na MAHSE ade tek hian ron la confirm law chuan kan game kan next game kan target to ri Asian Champion Trophy hi aum dona October hian chumi dan so kan in ba sai chhaule ngalang